Ti zawng ve thung hian, engvangin nge Covid 19 hi hrileng tawh te aia hlauhawm bik a lan le? Social media vang em ni? Sai Hmingliana sai lo. Kum 23 khan SARS a leng a, khawvel ram 26 in an tuar a, thihna rate chu 10% a ni a. Kum 29 a swine flu leng khan mi maktaduai 57 a nghawng a, thihna rate 45% a ni leh a. Kum 2014 khan Ebola vangin mi 10,000 1,310 an thi bawk a, thihna rate hi 25% a ni. Tuna coronavirus hrileng vang hian mi 3,466 an thi tawh a, thihna rate hi 0.2% a ni thung. Report hnuhnung berah chuan mi nuai khat 1,947 in an vei tawh a. Singa 6,623 te chuan dam chhuak. Report update hi nimin zul zui zawk hi a ni rih a. Khawvel a chhang a, inbiak pawhna lamah hmasawnna avangin khawvel hmun tinah thil thleng chu nitin darkar tinin mahni lum atangin kan lo hre thei ta a. Social media ah chung chu chhawp chhuah niin kan hmu nitin ta thin a. Kum 23 a SARS a len lai khan Facebook te, WhatsApp te la awm lem lo a. 2009 a swine flu a len khan Facebook hmangtu mi maktaduai 50 an awm tawh a. 2014 a Ebola len khan WhatsApp hmangtu mi maktaduai 450 an tling chho hman a. Tuna Covid 19 a len mek lai hian Facebook hmangtu mi billion khat leh point 69 kan lo awm ta a. WhatsApp hmangtu chu billion hnih kan tling ta bawk. Billion hi tluk leh ding awn khat a ni. Heta thil lo lang chiang ta chu social media thil tih theihna hian chanchin thar thil tha lo lam thleng thin chu a rang a rangin social platform a mi chitin chitang billion thum zet te hnenah a thlen nghal ta zung zung a. Hetiang dinhmun hi tun hma khan lo tawng tawh ni la, kan sawi tak hrileng ho a hun laia hlauh em em na chang kan hriat loh te khi kan hlauhlawm viau thoin a rinawm. Tunah chuan thuchhia thu tha thleng te chu ban phak maiah mahni luma lo thleng ta ang maiin kan hre chawp chilh thei ta zel a. Kan hriat ang ang FB leh WhatsApp, Telegram ah te kan theh darh nghal chum chum a, chu chuan thu dik a ni em tih te leh thu chiang zawk finfiah hman lo lekin min thawng nghal thin a nih hi. Covid 19 avanga thihna rate hi 0.2% a ni a, a vei zawng zawng thih puk na a ni lo. China pawn lam khawvel puma thihna rate hi 1.55% chhut a ni a, a vei zawng zawng mi nuai khat 1,147 zinga mi 5,576 te chu China mi an ni. Thihna thlentu hrileng a ni tih erawh phat rual a ni lo. Heti taka khawvel a thawng ta chiam hi chu social media vang a ni ber nia ngaih a ni. A vei zawng zawng mi nuai khat 1,147 zinga 5,623 te chuan an thihpui lo a. A vei mek zat nuai khat 1,147 atang hian thi leh dam chhuak engemaw zat an awm leh ngei bawk ang a. A vei zat erawh hi an la pun belh zel rih erawh a rinawm. Engpawh ni se mithiam ten an sawi, he hrileng laka fimkhurna tur te, lo inbuatsaih dan tur an rawn sawi te ngaihvenin zawm ila, rilru fimpuiin a chiai zawngin i awm lo ang u. Taksa hrisel pangai, kum sumnga hnuai lam chin tan phei chuan thihna chance hi chuti taka sang a ni lo a, hrileng tawh zinga thihna rate hniam ber a la ni. Kan pul puk dawn nia insawi thaih te hi i sim ang u. Business Insider chart-a an tarlan danin he hriveite thihna chance hi kum sawm atanga 20 pakaw inkarah 0.2% a ni a, kum 40 atanga 49 inkarah 0.4%, kum 80 chin chung lamah 14.8% a ni thung. Tuna India rama vei mi 34 te pawh hi an thi vek dawn tihna a ni lem lo, enkawl dam an awm ngei ang. Lo tawng pawng hlauh chiam tur a ni lem lo va, lo hlauh loh ngawt tur pawh a ni chuang lo. Fimkhur taka inbuatsaih chungin Lalpa nen hmachhawn turin lo inpeih ila, he hrileng lakah hian min chhan chhuak thei ni tih hriain Lalpa Pathian engkim ti thei hnenah i inkawl tir ang u. Ani chu ka inhumhimna leh ka kulhpui, ka Pathian ka rinna chu ni. Psalm number 91 chang hniah kan hmu a. Ani chuan thangkamtu thang lakah leh hri tha lo tak lakah chuan a chhanhim dawn che a ni. Psalm number 11 chang thumah kan hmu a. Thil tha lo reng rengin a tawk lovang che a, hri reng reng pawhin i puanin a rawn hnaih hek lovang. I kawng tin renga humhim tur chein i chung thu-ah vantirhkohte thu a pe dawn si a, Psalm number 91 chang sawm leh chang sawm pakhatah te kan hmu a ni.